ole ngai thatu te che bai le ve kule man la hian ram hla taka lal ram pakhata chuan lal fanu mel thatak pahni talen nei thatak tak te chu an oma au pazok chu klarai ni in nim hring te le pangpar te ti than theina le ti nun theina aneya ano pangzok beti ro chuan thil ti chhia theina power anei ve thunga au naw nu klara in pangpar te le thingte thataka alo en kol sa te chu ani chuan alo ti chhia sakle vek mai thin ani chutiang chu thilom dan ani wangin annu le pa lalte nu pa chuan an fan upazok klarai chu an ngai na in an fakna sa em thina ano pangzok beti ro chu thil ti chiat achina bang chuan an hau reng thin ani an ram mi puite po in klarai chu a thil ti theina ro pui taka bang chuan an ngai changin an ngai na bik ema beti ro chuan an thlai te le an pangpar te ati chia sak thina bang chuan an ngai na lo mai ni lovin an huwa in an soi chel fo thin ani chu bang chuan beti chu aril runa in athin jim thin ema anu le pa te po chuan a u klarai chu an hmangai bi ka nga in ama chu an ngai na ve lo ni in a hria a anu le pa te chunga chuan alung oi lovin a u klarai chu a thik ta hle ani ti chuan hun chu alo kal ve zela lal fanu pahni te an lo puitlin chuan lal nu chu na sa takadam lovin aboral ta a lal nu aboral nu chuan klarai chuan apa chu a thlop tha in a theina pianga a tan pui ve zel thina an lal ram mi puite chu a tan puin an tan chuan angil nei em renga chumi wang chuan an lal ram mi puite po chuan an ngai na zual tel tela klarai anglo takin beti ro chuan a me chika wang chuan mi puite tan chuan har satna asiam sak fo thina a magic manga an thlai chin te ati chia sak thina wang chuan an chunga chuan mi puite chu an lung oi lovin na satakin an soi sel thina ni chu chuan beti chu ati thin ur zualin a thin rim na chu thingkung te le thlaya te chuan shi thlai in ati thezo ta vek maya a che dan chuan lal chu ati lunga in a fanu beti laka chuan a beidong ema thilom dan zong te wang chuan a fanu upazok klarai chu kong engki ma chuan a ring zok lo theilawani hun chu alo kal zela lal chu alo upa in alo chaklo zual tel tela rei tak adam to don lawani ti hria in a power zong mang chuan lal lukhum asiama klarai ne na chuan ka fanu klara he lal lukhum hi khovela lal lukhum thil ti thei ber ni in ka power a pedon che ni ka omlo hnuwa kan lal rama hian rorel turin ka du chi a kan lal ram hi thata ka enkolin mi puite tan ram ral muang tak isiam turani ti in ashil ta ani chutianga klarai hne na thu cha hnung a soi zo hnu chuan lal chu ni rei lo te hnuwa chuan a boral zui ta a apa thi na chuan klarai chu a hmong na cha in aril ru achi aina sa ema chumi wang chuan lal nu ani na tura lal lukhum na hun po chu alabwa sai theilawani a u naw nu in apa lal thutleng le thil engkim aro chun do na wang chuan beti ve thung chu alo lung oi lovin a thin rim chu ain ro sa reng maya eng wangin nge klarai hian mi zong te du sakna ba ka thil engkim hi a chan vek bik mai le heng thil zong hi katwar thei to lawani ati a lal lukhum na hun an bua sai ma zana chuan klara i apindana tui taka amuthila chuan beti chu klara pindana chuan lu ru in lal lukhum chu alata a alua a handa vele chuan ama chu dak magical tu ani wangin lal lukhum po chu alo thim zo vek maya klara i alo hara thil engkim alo hria chua ve meu chuan alo tlai lutuk man to ani chumi hnuwa chuan lal lukhuma thil ti theina ro pui takom hmang chuan beti chuan a u naw nu klarai chu a be zui ta ngala klarai chuan a magic mangin a thei to pin lo be let ve ma sela
lan lukhum thil ti theina chu anasat em awangin a hne thei talawa beti chuan na taka hliamin lal ina tang chuan klarai chu atlan chua alo ngai ta ani an lal fanungai na em klara I din mun hlaum taka ading ani ti an ria chuan mi puite chu lo tlan khomin klarai chu mun him zoka an magic mang chuan an da son ta a chu tianga klara I tlan chuak tura an lo tran pui lai chu beti chuan alo mu hmana wangin chungmi te laka chuan a thin rim em a an ni po chu lungmilima a chan tir zui vele ta ani chu ta tang chuan beti chu an lal rama chuan lal nu ni in a ro rel na hnuaya chuan mi puite nun chu a hri omin an ri thei em a beti chuan a unang nu klarai chu zong turin a magic mangin monster hlaum tak tak te a siam boka chungmi te chuan mi puite chu lai nat na reng an nei lawa an kalna pianga chuan thil engkim an ti chia a Pubalak duna khat minun rong tak betin raw a hanrel ta ka chuan andal ram chu lungai na le chiat na in atuam zauta ani andal ram atanga atlan chua nu khan klarai ve thung chu chaw in ram hnuaya awak maya a chawlu ata wanga ni khoshilawa tulai chu nu pangil nei takte chuan lo mu fu in an chan pui ta a Klarai chu an lal fanungil nei tak ani ti an lo hriat nga la wangin dua tak le hmangai takin an lo en kola thatak le uluk tak en kola ni wang chuan ni rei lo te hnuwa klarai chu lo tha in ngai aron o chhole chanta a amai ro chu a magic power chu ama a yin a lo chak lo na sa to hle ani chu chuan klarai le ama lo chan pui tu nu pangil nei tak te chu a thong em a Klarai chuan thilom zia chu a hre thiam ngala beti ne na kanin beina wang khan kapowar hi alo chak lo zota ni hi hetiang chuan engtin nge ka chan pui theita kang che u kapa le nang ni poina min be zeina hi ka phak lo hle don ta ni ti in lungai takin asoya pa jok chuan klarai chu alo hnem wata nilowe klara nang aya helal ramaro rel tu ni phu hi an the ngai lawang chu I chakna wang zuk ni lovin rilru thatak in ei wang zuk hi ni alo ti a klarai chuan ma che hetiang din huna hi chuan engtin nge midang te ka chan pui ve theita kang ti in lungai takin asoi le ta a rilru chu lo she thiamin nu pangil nei takte chuan an thei to pin klarai chu an lo hnema chumi zana la chuan an khomi midang te po ko khomin klara I har satna chin fel dan tur chu an soi hota a putar pakhat chuan kanlal fanu klara I chan pui the dan tur kong chu a nge donin ka hria chakna thar alo nei le theina turin kan power zong hi kan pe mai turani ma se har satna pakhat thei a oma kan thil ti tur chu a hlotlin na tur chuan lal fanu chuan thin lung thiang hlim tak anei angaya ani lo chuan kan thil ti chu a hlo chamin kan zawai tan hian a hlo thei jok don tlatani ti in aron soita a klara en kol tunu chuan chuta chuan hlo thon tura omin ke chuan ka shelawani kan lal fanu hian rilu thiang hlim tak mai aneya chu wangin karing to kani aron ti a apachal chuan keipo kan lal fanu hi karing to kani ti in aron soi vele a ti chuan khomi ayo a kal khom te chuan an power zong lal fanu klarai pek chu an rem titlang ta ani atu ka chuan chu an thutluk na chiam chu lal fanu klarai chu an shil ve ta a klarai chuan min du sakna wang chuan kalom khop mai ma se nilowe chu tiang chuan in ti ni chuan kumkhua tan in magic power in chamhlen to do na chin ti in alo niala anjinga upaber putar chuan klara kan soi ang chuan ti mai turin kan du che ni achan chu heng thil hi nangma tan chawati kan ni hleinem ke mani le hela rampum pui tan po hian ani lom mi tu emoin e unang nu beti hi anti top lawani chuan
kan lal ram hi engtika ma ral muangin aum le to ngai don si lovani nang ma chau hian kan rin na kan ngat ngama helal ram hi I chan chuange kan be sei tlatani ti in klarai hna chuan a soita a alal ram mi puiten ama arin na an ngana sajia amu chuan klarai ru chu a hne em a du thlan tur dang anei lo boka wangin an du anga ti chu arem ti ve ta ani ti chuan chumi nu chuan an thil ti tur chu an chan ta ngala mi puite chuan klarai chu din hualin an magic power zong chu klarai taksa chuan an dalu ta a an ti zo nu chuan klarai chuan magic power chak tak a taksa chunga lo luang lu chu a lo she theya mi puite ro chu an chawin an lo chak lo ta hle ani ata na mi puite in pek na chuan klarai ru chu a hne em a in vai hian katibe dong hau lawang cheu helal ram hi ram ral muang tak ne le turin ka belet nge yang ti katiam chewani ti in an hne na chuan a soya chumi hnuwa chuan bete muturin lal in lampanin akal ta ani chuti lai chuan bete chuan amijik mangin monster la tak tak te chu alo siam bel le meka klarai chu lal ina chuan lo pen lutin chu monster te chu olsam te in a hne tamaya chu chuan bete chu a thongin klarai lo kir chu lom om tak hian alo om der vela ka u naw nu du tak atopa chuan ilo kir ve ta lom khoya nge ilo om bo char mai ka hun pung pui hi nang ma zon nan ka lo mang thina chin alo ti vela klarai chuan bet heng monster isiam chin hi top san to te kan lal ram hi iti chezau vek to ni hi ti in alo changa beti chuan tak mo itu soi chu tak ani em adika ni chuan chu ka du dan chia ni chu ti in alo nui so vela klarai chuan bet kangen che ni khungai takin du tok to sham te atlai lu tuk ma hian du tok to sham ro kanu le paten ithil ti hi lo sha selang chuan anril ru anadon lu tuk asin ti in betin hena chuan asoi le ta a beti chuan du tok ro ka sha ta hian an chung chang hi soi le to ngai suang che kanu le pa te khan nang ma chau hi an mangai in an du sak chia ke hi chu min mangai lo mai ni lovin min ngai na ve ngai reng lo zo kani chu mai chu ani hle nem kan lal ram mi puite min hnuai nung jok te po in ke hi chu min za lovin min ngai nep em a chu wangin ka ke hnuaya kun nge turin anni ho hi ka siam ta ni hi ka thil tia hian in chirna tur chan reng ka nei love ka top san ngai bok lawang monster te u beira u ti in klarai chu be turin monster te chu thu ape zui ta ngala ti chuan chung monster lian tak tam tak te chuan klarai chu an beiron ta a klarai chuan a thei to pin alo be le ta monster te chu an he zo ta vek maya chu chuan beti chu ati thinrim zualin klarai be tur chuan ama nge chu apen chuak ve le ta a an unaw chuan nasatakin an magic ve mang chuan anin be dun ta a hun enge mo chen anin be nu chuan beti chuan lalukhum thil ti thei ta kol tu ani mia wangin klarai chu ol samte in anhe ta joka tuna hian ke hi min dan ilatum le zel do nem kalaka hi chuan ine pin min hne lo zia chu ishe thiam tuang chu ti ro ti asoyin klarai chu ti hlum lo tumin avapan le ta a unaw nu beti ru chu a hne chuang don lawani ti in ria in klarai chuan ti dan tur dang angai tua ta thuaya a magic power chuan beti lalukhum thil ti thei tak mai chu a han fu ta a lalukhum chu na sa takalo in zoin a chunga tang chuan a chakna chu a chuak ta a chu chuan beti magic power chu a hip chuak ta vek mai ani a taksa tanga a magic power te hip chua a omlai chuan beti chu na ti in a che ronga klarai chuan chu tianga a unaw nu na tuar chu a mureng thei talawa
beti chu tran puin hun engemaw chen hnuah chuan lal lukhum chu apangai angin alo le thei ta ani chuti lai chuan mipui then khate chu lal ina chuan lo tlan lutin chuti anga thil thleng chu an ron hmu ve mana an zinga putar pakhat chuan alan dan chuan he kan lal lukhum hian rilru anei ve ang hle mai klarai ne na changa dikna power adon vele lo harin anei tu dik tak ne na akal ta ni hi ti in asoya chutiang anga asoi ange chuan lal lukhum thil ti the chu beti lu tang chuan lo thlok chuakin klarai lu azok chuan aron ta ani beti ve thung chu achau em awangin chuata chuan ni khoshelovin ale reng maya klarai chuan a unang nu chu aleinat ema apowar mangin ataksa adak magic te chu a hip chua sakta veka anlal ram cheto tak mai po chu din thar le in ramral muang taka asiam le ta ani thil engkim apangai anga akal le hnu chuan klarai chuan anram mi puite atana an magic power zong zong hlan tu te chu an va in apilet le veka alal ram mi puite chuan an ngai na in anlal nu fel le ngil nei tak mai chu an nga sangin an za hle ani a unaw nu klara iril ru thatna chuan beti chu a hne in achunga athil ti te wang chuan a in chhir ema ama nge in a magic power manga chia monster te chu be hin anwai bo ta veka anlal ram ti chia tum tu apiang te chu lo be le jelin anlal ram chu ramral muang tak ani na tur chuan a thei to bin a be ve ta zela ti chuan lal fanu pahni ten lungrual taka ro an rel na hnuaya chuan anlal ram chuan ma ason chakin aral muang hle ani